Ding di collection clear tu te in zafa in zibai kabu ka chu kan channel te ila subscribe lo ni chuan min lo subscribe to ring kan in so me ole when hi February ni thum sang ni som ni paruk ani a tun tu ma chuan tlangwal kum sum thum pakhat mi kelel nun moya ngopa phc doctor tele nurse ten an nga isak lo awanga November ni som ni sang ni som ni panga a nun na chan ta khongai thak tak mai chu ama shing tunu in heti maya tlangwal thalain anun na achan hi shathiam har ati in antorang hi midang in antor velo nan thil thlendan kimchang taknen haron soi chuak dona he thil thleng hi thlani kalta ami dei mani se atwar tu te tan chuan nimin angmai ani baka tunlai marina e twal thina chungchang awangin zoram al ni ema boruak te kan nga dewa wangin voinia kan ron ti chuak theidon chau ani ti kha milo shat pui ula he thina hi ane big lawa wangin le he moya thina hian nunna tam tak achan the nge kan be se wangin adar zau the ang berin share lama chan milo la pui tur che in kangen masa che u ane ole tuna chuan moya nu pipekin thilom dan ati rachang asoina ilo ngai thau tiang masain ka pi ang tin nge kan kawang che Kaming hi vanal pek swangin ya peki ti in min ko mai china mo. ani chu ani le nu pek ka ti mayang che o kan nu te Oh. ding dewa i nu pek ani le mo i kelal nun mo chungchang khami tam tak chuan in Facebook group shing nun khovel tia khanan lo share to mai theya ma se hetiang hianin malak le khatiang ang kha an chun zom em lawa tin le an mani lama chang te pon na kina kan langai tha chho zel tura han ngai taila thil thleng neu khan bela khami kha engtin nge atir te chang khanin min han shil chiang ta che tro Ni kha November ni somni jing kar khan khosik le luak awang khanin a oma chu damdo in hankal ta che katia anumo in hankal puya chu ta chuan an hankal chuan thisente an lo te sa ran nong se te po ini mana ti in hankal tir khanya mo chuanin an hankala thisente chu an han te sa ran nong se lam chu an hulawa ma se zun kong hnai om thi tlem te ina pol rei roi kha an lo hmu mo ti chuanin damdoi te a lo cho a doctorin chuan RL khai tur te po aron tia ti chuanin aron cho a in lama a lo ho le ta a chuan a khosik te kha are that thei vak lova wang in le keima kha kan hnalak lo deuh awang khan ram hnuaiah kan lo kal ve a dar hnih vela khan min ron phone a nu damdawiah chuan ka han kala thisen te chu kan han te sa thil dang chon hmulawa ma se zun kong hnai om thi tlem te ina pol kha an hmu a ati aron tia so ani tak chu chu tiang te chu dam le vat don lom zun kong hnai om te chu adam le hma lom katim ni chuan klai dar nga bor vela kan ram kal chu kan honga kan ram kal ho lai tak chuanin khosik le luak kha alo be le ta a doctor tena an damdoi chaw kha an lo tira chuan RL kha an lo khai bawk ani chuan khatia an lo khai kha anuam mai du tura ke pun ka ngaya aluak te po kha are ve mai tura ka ngaya ma tena aluak te kha are mai lawa dar sari bor vela khan ina chuanin kariak ngam lo tak mai damdoi in chho hi ka du atia ti chuan ni mo damdoi in chho hi du chuan kan thin oma dak nurse kan ko wange ka tia chuan kan thin oma hian nurse fel deuh hi oma lo phei te ka tia ka va phone a chuan a lo pheia moya damdoi in omi du mo tia atia chuan ani chuan phone ka king lawa
ka va honga nga doctor ka han phone sakang che u atia chuan karon sille don che u ania atia mo ava ho phia doctor chumin va phone sakta ni chuan chhora u doctor in lo chhoro se ti kha atia ti chuanin I kan chhota a chumi kan chho bor vel chu dor riat bor vel bor vel ania mo chuta chuanin enge duty room a enge kha hming an ti kha casualty a khan kan han lut kha Dars duty khanin alo ena athisen a BP te kha alo ena ni a BP kha a imbalance lo lut tuka za som ni le za som thum ani in ka sha ta khanin evam em ve ava imbalance lo ve kan tia ti khan doctor chu azu phone ni hei bo ina zun kong nai om te kha an lo chawa atia ati me doctor chuan RL lo khai ro u atia chuan RL kan khai to thu ina kan khai to thu chu kan sil ani chuan ani chuan ti le vak tur om chuang lo ni chu ati mai ni doctor chuan mo wata min da lut ta ni wata min han da lut kha aluak ni sat ka lut tuk kha ti ngai na kha kan silawa ma se RL te kan khai to tho awang khan azia om lam chu pan ve je lang chu mo amut na khum hi a hing du mai hi chu tha kila azia om deuh lo mo le a chet zonga piang hian a khum hi hinga kan tia chuan amma kha palian ve angreng sia kan han suan koi vela khan aluak zela chuan kan han suan filta khum danga chuan kan han da ta are mei do na mo kan tia are mei thei te lawa ti chuan pakhatin adoa pakhatin kan paya pakhatin ado pakhatin kan pai le ta khati khan aluak kha kan thiar ta char char ni chumo chuan chu dar kwa le dar som in kara phei kha chuan aluak na salut tuk kha na nurse duty ne na khanin luak dan na hi pek le chi mai lo man le ti reng reng te chu le dehydrate te hi kan hlau veu nia kan tia mo chuan a dehydrate lawang luak dan na te chu dar som pahnih zan dar som pahnih ma chuan a pek chi to lo atia chuan ani mo kan ti le maya chuan zan dar som pahnih chu ngak hlel takin kan thlir ani kan ngak ve ani aluak po chuan zia om lam kha apan thei vak chuang lawa chuan ama kha thlan tuin a bual na sabok sia pon vai nem hi pathum kan in chopa kan in suk chok ngat ani chu chuan chutia thlan tla reng ati lo chuan a taksa kha vot ati em reng mai bok sia blanket cha pathum hi a in sin reng ani ti chung chuan a thlan kha tla reng bok sia a luak reng bok sia a ngai kha kan hri lo lut tuka ti chuan zandar som pahnih chu kan han thlenga aron pema yang chu luak dan na chu ti in kan lo thira ma se min lo mut san dai amo duty chuan min lo mut san te ya oho kha ka tia ni ma se mi mut tui lai han ko tho kha ani cha in ka sina mi dan le dun te kan mol sia kan se lo zok te pon yang ti in ka ko tho du talawani ma se chuan dar som pahni nula ma chuan tlem khanin alwak kha chu an fan ve ta de uhleka chuan ma silang ti khan kan han oma eng emi tilawang idam le mayang katia ma se jing lam dar ni le chan ve le dar thum in kar khan na men lo khan aron luak le ta ni chuan aron luak le kha khwala var si lo eng tin nge kan tiang kha katia ni chuan ama khan nu khwa var don te em atia va chep to chu khwa var ar pok phang tran to katia chuan oi tho sok sok ani lum ai ka chak avot box si enga tinge ka thlan hi atlak ring le atiani chuan ta chuan na chhawng na vel chu in pe lo ti na me kan pe mya lo an ma ni khan duty khan per min ti box si la pa mo chu ti chuanin jing khwa chu alo var ta ngoro
duty te kan kai tho mai nge ka tia ta chan da ruk ani ni da ruk ria chuan tho te u ka tia kong ka ve ni ka vaki ka an tho thei lawani ti chuanin ama khan vota ti box si jing ni lum ai kha achak box ya an tho thei lo ta ka chuan kot zo la ni lum tri wa ayang hmiang kan tia ka da wa hian a ko ani lum chu kan wa ai ni minute nga vel to athu pe mang lawa ta chuanin lut le to mang nu khoi hun ma hi anwam lo ni min jing a in ka tho har lo de me a dam do ina kan omanga dam de win ka thawang chu ka ti ya atiani chuan dam do ina chuan ni dum ai kan aina tang chuan kan lut le ta ta chuan dar sari arita kan mutir fel a khan aron luak le ta ni aban kon be aron luak le a chuan thatia aluak kha tam le tuk chu aluak ta chuang lawa chuan dar sari le dak duty te kan kai tho to tak tak ange a hun to le tuk kha ka tia ni dar sari le minute somli panga ari cha cha ti a khan ka kalani chuan tho te u kamang hi ang to te mai na na china karon ko chawain tho thei lawa da ruka karon ko chawain tho thei lawa tho te u tho ulang ka fa samin ron en te u kamanga ang to nya ka tia aron tho ni duty chu oi nupe avan ja long per tho kan haya jing thing pui po in lawa tia jing thing pui lama poi mo lo ka naw soron en te doctor te po min phone sakro ka ti min ko sakro ka ti ni mo chuan aron lu ta aizol kal ula atia ka aizol kal chu kan du alom ma se doctor ina en phota ngai lom aizol kal chu kan du thu sam ber lom ka tia ni chuan tikhan alo kala di kan ru ma chuan doctor chu min phone sak to em ka tia phone lo atia chuan ava chhuak le a duty room a bok chuan ava lut le a ka bakal le ni ta chuan doctor chu min phone sakro kamanga angania kamanga ang tak tak ania kha ka tia chuan kan phone don ania ati renga chuan dariat le achan ve a khan I phone to em ka ti ni ta chuan duty in thla ka hun to a duty thak tu tur te po an local to ni le phone do ka phone ngam thot lawani department head ten ni ve boka atia avamak ve mi kan mang an to te lul ne na han phone ngam lo chu avamak ve kha ka ti tak herani so ka pheile an mate mutna a chan ka pheile kha enge ama kha chawa aming thape to lawani chu duty nu chuanin doctor wat fan hun hak mai ro umin ti awang khanin wat fan hun chu kan hak lo thei talawa min phone sak du meu lo awang khan chu dar kwale chanve a khanin doctor chuan wat chu aron fangta ni kapi ni zana engtin nge in atia ni zana aluak zan khwa zak katia enga tinge hei record na a hian veili chok lok angin a injek sia atia ka hre to bik lo kha zan khwa in a local to hleinem atira min admit bak a local to hleinem zinga daruka pho ka kai tho do na a tho thei lawa dar sri le minute somlia tho ulang doctor min phone sakro u ka ti a min phone sak du lawani kha katia ni aluak na salu to ka adi hydrate safety senia alu tani hi atita ni mo doctor khan chuan rang takin insia mula ambulance oma aizol pan ro aizol kal ro refer na le kha kan zia kanga atiani so ka ho tha ani kai zu insiam kha tu hoi ring kan tlan tha a rei po ka insiam po ka insiam zo ma in lo chhoro rang takin lo chhoro an ron tile a min phur chhole insiam zo mu mal lo twan ka tlan chhole a chuan ka ho do na oxygen kan pek kha 2.5 kan da kha ka chhole chuan a full pon lo khop kham to lo ni chumo chuan kan thei angarangin
kan han in siama kan han kal dona ma se dam do ina tang khan oxygen kin tur kha alo le si dawa kal konga kin tur kha alo le si dawa tunge nyang ne yang kan tia kan zong buaya wai me lam khan an lo ne ya ma se acha bikol tu ber kha alo leng bo ve le si ya an han zon na a khan ti khan an han zong huwa an ron tlan chho puya chuan khatia an ron tlan chho pui kha oxygen te chu ti chuanin an han vo a an han dam do ina a man da chu an han thla ka ti chuan kan han kal don ta a kan tlan thata ani ai dol pan tur chuan chutia kan tlan thla ta a khan kot chhuwa ngo pa kot chhuwa kan thling thla kha nu ko zuna chhuak atia tha zun bur dam do in zun bur kan kin khata khan thola vin jung mai ro ko tia ka du lo ve atia chuan oxygen wa chung khan ti chuan ai an kai chhuwa ka zun ina khan an va kai lu tani chuan a zung thei lo nu ko zung thei mya lo atia chuan azun thei lo chuan kan driver hne na khan doctor han phone lang azun thei lo chuan kong la ka te boya hla oma doctor han phone phot te ka tia a han phone ta driver chuan lo chho se lo chho le phot ro atia kan tlan chho le ta ni te chuan dam doi na chuan azun te an lo sia ka kan tlan chho le chuan azun an sia ka zo cha kha aron kai boy ta ni chumo ni khoselevin arun omta chuan azun an sia ka khan pakhat ma far tur om to lo mo azun kha pakhat ka far tur om to lo ni karin ru kha analu tuka kong laka hian kalma ina engriai kan angdon lo ti kha achiang reng ma sila doctor tina kal ro umin tia kan kal lo thei lawa kan kal ta kha anya ti chuan kan takin tlan ro mu tia doctor khan chak takin kan tlana eng ma ding khomang to lovin kan ving char char ani chuan sai chal khen ma sai chal le hna pui in kara khan aron kai le ti ti deuta aban te ake te kha aron leng ta vak vak ani sai chal karil ru te chuan sai chal hian dam do in an neem kan thleng manang chumo ti khanin kan tlan thleng ta ma che sai chal kan thlen lai tak khan tlemin a zwai le ta hret so sai chal chu kan tlan le pel ta ani dam do in lut lo chuan kan tlan le pel ta khata kan tlan le pel nu rei vak lawa khan apan khan a sadeu khan aron vai le ta oi karil ru kha amang ang to le to kan chuan apan kha le lama ventron na wa boxia alu lama oxygen kan wa boxia khami ni wang khan a ventron wa na te kha a hriau kha ati dik lawang ti kha ka hlawa wang khan ka venga chuan apate khan alu lama khan oxygen hi ple aban pakhat a venga ki na ban pakhat le ake ka veng boka khati khan ambulance sunga chuan mang ang em chuan ti chuan kan oma chuan sai twal kan thlen ma chuan a che kha aron zui ta tial tial ani chuan karil ru te chuan mi kan tling ta lo tak mai ti kha ke ma ngai dana khan om ta ni sai twal dam do in thlen nan kilometer engzat ni om han en teu ka tia kilometer sari che om to ni hi an tia chuan kilometer sari atang chuan ti chuan kan han tlan ne ta char dam do in chu sai twal dam do in chu kan tlan lut ta mo chuan sai twal doctor te kha an lo fil khop me an thi ang khan min lo bo so ma oxygen te kha min han hlang thla kha oxygen te kha an han pe do na sai twal doctor khan kapi ifapa nge engtianga ichung tinge ani min tia ka fa upa bherani hi katya in nau thlen ma khana chat fel to ti oxygen po pe kan han tum ya na ti ngai na om to lawani atia ni chumo karil ru kha anat talut tuka ahma janin mani inapo mungam lavin dam doi in hun kan pan ve kan chho tur po doctor in a hreveka
lo chawro se atia kan chaw anya doctor in voi khat po a en lova duty in min admit bak voi khat po min ron ngai ven lova dal som pani nulama luak dan na pek thayanga ti po aron pe chuang lova nga da ruka po an tho lova da sari le minute somli panga a kan kai tho chopa doctor min phone sakro kan tia su po min na phone sak du lova zama te khanin kan mang an na kha dam do in kan thlen chho mana khan doctor te po khanin min ron en ve sela duty te po khan min han ngai ven sela engwanga abipi te po imbalance lo nge ani engwanga luak reng nge ani engwanga athan te hitla reng nge ani vot ti reng chung si hian khang te po khamin han en selang zam la te pon aizol te kho min refer ani chuan zana min lo en sela aizola te min lo refer selang kan lo tlan thla a kan dam chuang lo ani chuan ti ngai na a om lo ani mei ka ti ve ni ke ma pon adik selom ma se dam do in hun man in ai po kan thana doctor om lo po ni lo ina min han en box si lo le duty na voi khat po min admit bak min ngai sak na pakhat ma kan dong lo hi chu kan thi hun ma hian kan thi ka ti ve ni chu na hi ka ti ve tlok tlok ani chu mo selom zana te khan an thei pa bin min han boi som silang mishing kan tling lo ani chuan angai dan hi ka thiam ma sila an om ring chung si a min han en po kan han lo hi ana hi ka ti matin ni adik tukka ka chumo nangmani ina te chuanin damdoin chholawin nangmani ina te tiang khan in din hmun te han om chu ni se nangma te poi ri ro kha i anat dan te po zianga ma se namani na po mam lawin damdoin be se takinin chhoven ifapa nge po khanin a be se ve me ma ka aya po tu mani na omang me in han jak lu top mai khania chu rom ti han hu la lo kai se la enga ti nge mo dam do in hun ngo pa dam do in kher lawa te han kan lo tlan lu mai lo le enga ti nge mo min ngai sak don lo ti lo sia i lang chan ma ni thu pon ai zol te po kha lo tlan rum tak tur tia in chir in sot na ani to box si lo ril ro hi anang ngoi ni chu mo ni du ngotang ani le mo papa kha kominsat borvel nge tlangwal ani nupui ngei tuim ti kha nupui ani to amaro chu enga mothil in hu tham lo na awangin an in then le afa hi an nei man lo mo kominsat bel bor nge kum som thum pakhat apan lan nom pang ve ban ko ngai thak ani chumale ani le mo ka tiang thila thlen no khanin ngopa pi si changte pon enge ngai dam dil nai mo ka tiang che de kha in an ron nei toem asan pa chuan an ron nei lova mani kan tun chol ni lo chol ni masa khan atarik ni chu kalau thin cha to lova khata khan ka thin urlut tuk karil runa box si khanin facebook a khan ka post ta amo facebook a ka post ta ka khanin doctor te chuanin an lo hmuwa chuta chuanin chumitlai chuan ngai dam an ron dila ama chuan ngai dam hi an ron dil nya alawa ka thin urvele na em pakhat po tiswal ni ti in pom du nya lawa ngai dam voi khat po an ron dil lawa ka po hnuwa chaw ngai dam an ron dil lawang hian an ngai dam dil na kha ka pom thei to bik lawa ni dik tak chuan mo khatiang wang chawa ngai dam dil he an ta ka wanga minga wang ngai dam ba dil an ril ru tak takin poi ti na an nei lawem man chu ti le te po ka nei de urum ani chu mo ni somni panga khani ta January ni somni panga khanin Facebook la mai ri ron lutuk khai ron out chwa khani ta ni kan ni tlai khanin ngai dam chu an ron di la mo ma se ngai dam thu po ka sei thei to lawa ni kha i kha ni chin kha ngai dam na hun dil na hun a om ve a i an ron dil nya lawa
thil ti sual an ni ti pawh an in hre lo aniang chu ka ti mai a mahse khatianga kan post ka chuan ngaidam chu an rawn dil a mahse an ngaidam dilna kha khatiang khan lo post lovila thil ti suala pawn in pom dawn chuang lo ni reng ti kha ka ngai tuana awma mo wang chuan an ngaidam dilna kha ka pom thei ta bik lo tin ni kha ani chu ani le enge hmun dang doctor te emo khlama changten a how tu te lampang te pawh ni sela nangma ni phone call emo khatiang vel kha in dongem phone call chu hran pa chuan kan dong lo wa ma ro chu sai twal doctor te pahnih an lo chawa mo in chan tin hre chiang tur le nangma ni ral tur hianin kan lo kala an tia a ral pawh min ron ral nge yam mo renga na chuan chumi ni chuan keimah tak hi lo lama ka lo fe ve wangin kanau zawk hi alo oma kanau nen khan an lo kanau te nen chuan an lo in kawma ta chuan in chan chin hi kan hre chiang du pa boka an tia chuan kan lung oi lo chan te kha min lo zawta kan pawh si chan te pawh kha min lo zawta mo chuan min lo ral boka ke ni lo pawh hi midang te pawh an la ron kal mai thei te pawh chu an ti thawa mo ma se a kal chon lo la kal le chuang lo chu ania midang chu mo chu tiang chu ni mai ani chu mi bak chu masona min nei hri lo ani mo ani chu ani le ni mi pui te tan pun zona om tak thil ania fapa boral ta ril runa tak mai ti khan arun iron out chwa khani ta khami kha iron out chwa bang khani fapa kha adam le don tin ani lovin engi hanin ron out chwa chani mo hanbe se mo khatiang ril ro shim kha khong en min lo shil ta che te ro ni khatiang kha kan chunga a thlenga mi chunga hian thleng ve to lo se ka du ani chu a chan chu arel runa thlak mai amo mi tam tak chuan min dem mai thei ma se thi na tuar tu tan chuan an na lu tuka chu wang chuan ke ang thawa mi ten ril runat na an ron nei lo na turin le hetiang thil hi aton ton tura om to lo na tura ron out chhuak hi kanya chuan mi tam tak te pona he thil hi an ton ve lo nan le ril runat na na an man lo na tura ron out chhuak hi kanya chuan nurse te mi tam tak fel tak an oma heng te pawh kan ti hming chetel ti chu ka hria ama ero chu keimah ni awanga an lo hming chat na zong khan mi tha tak te chunga pawh khan ngaidam ka dil hal ni sela mi pahnih khat fel lo awanga hetia ang mual phone te alo thleng ta hi poi ka ti em a chu wang chuan hetiang thil hi a thlen to lo na tur le tun hnuwa tu te mai na an to lo na turin he thil hi karon out chhuak ani top mai ni ani chu a hran pa damdoi na changa ral na emo khatiang vel te pawh kha phuti nei chuang lo a hran pa in phut nei la ve ma se kan dik na chan vo hi chu hmu ve nge hi ka du wang ani deuh bere ani chu ni en khati zong kha moya boral dan chung changa anu ron soi thei te chu ani a hiti tak maya an fapa thok le khata an boral ta mai le an fapa thi chan tak nyal po an shat lawa wangin moya hian hadik na chan vo a mu nge theinan atam theyang ber atir lama kan lo soi tong khan derzau theyang bera milo share pui turin kanin ngen le niro se kan video te atop thenga milo in sakawangin kan lo me